voina hian tuinung loi channel lo thlir tu te zong zong Isua Krista mingin chibai kabu ka cheu voina hian ka testimony sang ni paruka ka testimony toite han soive kadua avarei to ve intian ni metheya maro chu katan chuan nimina thil thleng thar ang lakha alani awangin voina hian mi pakhatalina engomo zong taka hlokna in nei beisei in voina hian ka testimony karon soidon ani ole amasa in pathian thu lo chiarang zohana bungsom pani changsom ni tin kutna a pathian chi baibuk tura hankal te zinga grip tu te mo an oma tin chung te chu Galilee rama Bethsaida khwami Philippa hena chuan an lokala anena kapu Isua hmuh kan du an tia an ngena ole tuna kan char ang khan voina ka thupui tur chu Isua hi nungin hmu ve to em ti hi ka thupui tur ani a kum sang ni paruk khanin a then chuan in lo ngai thla to me theya republic ramhuai nula pakhat ramhuai na ati buai na sataka ati buai min ron pana khami ma khan kan pa te hianin camping himun sang an neya an kalkwal na sa ni lai thotana an kala thotana ten ron honga ni khat ni an cha an oma ti chuan an kal chuak le a khatyang khanin rongbol na satak an nei thina ni ina hian thei pato phiang kalo tang ve thina tong trai na ka ti thei tok ka ti a kalo tong trai ve thina ka thei pato pin kalo tang ve thina ni ma si chu ti kara chuanin tun ma ka dei rol line pian tharna hi kalo chang to a Isua Krista hi kalo nei ve to a chu wang chuanin ka phak to ka rongbol hi chu ka tui ve em anuam ka ti a ti chuan kan pa te rongbol na po chu thei pato pin tong trai na ne ka support ka fa te ina kalo en kola chu ti anga pian tharna chang to nima ila achang chuanin an pa te rongbol nan han tuya pulpit ma a han dinga lim ema kuten benga banan phar te ka hmuh hianin kalo zak em me thina kha hmuh thom hi ka ti thina ni ka zak lu tuk thin kha chuwang chu shom ka ti a khatyanga ka om kha akut beng te ban han phar ringot ka hmuh thang ka kun char me thina ni chu tiang khop chuanin ka zak ve thina o chu kan soi masak na chan chu nge keima khatyang mi ka ni lo zia ka ron soi du na ani chu ti chuanin ramhuai chuan min han ti buaya na sat takin kan tong traya kha ramhuai kha ka voi khat mu na khatyang ang renga ashinga sana ramhuai kha ka voi khat mu na ni arap thak em me a pe chetan pe chuanin lo chi po hi ani hian ka hrelawa chan chu anua thisen in ka chak te tia ti chuanin achang le apum te ron puar pupa ka tangin hil rim chet deuh te bollo enge aron chuaka ron chuaka khang te kha kan lo shu fai shuk na ka lo pe ati khan tlangwal rual ho khan an hual ani amu kha te khan amua chu tiang chu arap thak em me ka mu ve ka arap thak hi ka ti khop me chon thei pato pin ka tong traya kan tong trai ani atim te ho kha som rual an ni a tlangwal ho chak tak kha an ni ve a ti chuanin kan tong trai a ma se ramhuai chuan me chwa san thei reng lo me aron thok le thina ka aron thadon chaw mo kan ti khan aron thok le thina ni khate ake te le ka amit te kha a meng bial pop tiang khop khanin arap thak ani chuanin thei pato pin kan tong traya zana kan mulawa cho kan ei theilawa tuisik po ka in theilo ni ke pe chuan cho ei chu soilo thir fian te khat tui po ka lem theilo ka trok a han min not la she om kha ka tilu tu ka chuan pathian hena lalpa ramhuai hianin nga tinge min chwa san theilo keima a hian diklawa ommi keima a hian thalawa ommi chung a omani chuan min hriat tirla min sim tiro te ten ka tong traya kan in kil tin te hi min thlir tirla helai akila hian enge thil dik lo om lalpa ramhuai na
min ti buai na chan hi enge keimahni han diklo ommi keimah hian diklo ommi ti khan ka tong trai na sal tu kan ni ti chuanin atim te hong hne na te po kan han thu khoma nangma ni khan diklo omem keimahni an diklo min in en fiang u enge diklo om ramhwai na min ngam na chan hi enge ti khanin ka fui ve ni thei top khan ti chuanin a chuak lei thei si lawa relro kha shom em me lalpa engwange ka ti a chuan zingah hianin kan tong traya lalpa voina hianin ramhwai na min lu chil theihna tur thil ka soi lo na turin ka hmuite min phuar sakla min ven sakla chuan tlai lo nia lalpa voina khan idu lo zong ka soyem tharau thiang lim lo om thei lo na thil ka soyem ka tong kam ka hmui chuak ka hmui a hian chunga omani chuan min ngai dam la ni thara chuan Mite tan mal som na chau soi tei turin ka hmui ka leile ka hi min ven sakang cheti in ka in hlana thei pato pin ka in hlan zan kan mungai lawa tui ka in thei lawa cho ka ei thei lawa ni kan chau ve me ma taksa chu maro chu khalaya le lama sir le lama ramhwai min ti buai om min lu chil tlat box ya kha khan ril ru he ati ha lut tukani ti chuanin camping chu akal zel thawa heta sermon te oma ti chuanin khami a chung khan he la ramhwai na englo alu chil nu la chu in khom na te chuanin a ve thin thawani chuan achang chuan a buaya kha buai chang te khan a thenin lo en kola khatyang khan kan buai khop meya ti chuan tu kha chu pathian manga ina thu hi speaker khan soya chuta chuanin pathian manga ina asoi lai khanin karil ru zong hian ka ngai thla lalpa i tharau thiang him hi ron lu tir ro ke ma hian ti in ril ru zong le thindung in hong ta khan ka ngai thla ni ti chuanin thu soi kha ka ngai thla zer latlar nung bera ka thua biak in khalian ve le kan kha thapa tlar nung bera hang ka thua heta pulpit bula khanin Isua Krista cross lem hi intar oma chumi chu ka va ena ka thlir ranga chumi ka thlir lai chuanin Isua Krista kha aron tong ni hang ksheta ni chu anung tatlat mea chuan ti hian aron tia ka fanu ka mangai cha vo inni thleng hianin cross a sarwakin ban pharin itan kalatwara sinti kha ka thindung aron ri dot mea o nang chuan min za puya keima min fakna turin I pasalin akuta beng ringot po ilaw zak thina ma se ke chuan mual phawt takin nangma ka mga yawang che in sarwakin ban pharin kalatwara sin tikha ron rinalut tuka aron ridot dota te chuanin olal pa ka mga iche ka te ka mitwet la zoi ka trap na sal tuka khatyang renga ka trana sat kha ka hrengai lo ti chuanin lagan sa a Krista thisen lu tak chok chu tikha gan sa a chuta chuanin rang lu tukin in hlanin pulpita khan ban pharin ka kaltani chuta chuanin ka ban kha ka phar pheya chuta zet chuanin ka ban hi atoi talut tuk ni hang ka heta lalpa na mangai che sin lalpa ka lome min mangai awangin ka ta na itwar na satja hi ban pharin ka ta ni lo twara ka lome itan ka thei tokin ka thok ve to ang ti khan ka in hlan pheya ti chuang ka ban kha ka phara ka ban te kha ka du tok talawa mau kon chen khani se Isua na mangai che sin tia va hol duai ni kha ka cha kan ni ka thindu a khan ka lo za na thin kha Isua Krista hi nuwa ka lo la mu tak lo wangan mi o ka inti a khati hun lai kha chuanin ka ban kha ka phara ka put ka benga lalpa kha ka faka ka lom em nuam ka ti em ani chungwang chuan voina hianin Isua Krista nuwa ka hmuh theihna I hmuh theihna tur chuan enge kan ti tur ti chuan kan thinlung zonga enge ni tin kan sual kan lo tong chua thin te mi poi kan lo soi mi kan lo rel thin na te kha kan sima kan
thu pha kan choya kan ti lo chuan Isua Krista hi nungin kan hmu dawn reng lo a chuwang chuan keipo kha lalpa enge keimah sual om nangma ka hmuh theihna dal tu enge om min hriat tir la min sim tir ro ka ti a zinga ka in hlana lalpa voina hian idu zong chau ka soi theihnan ka hmui ka le le ka hi pangang che ti in ka in hlan thin ani kha ka in hlan na mol te le chunghei tong trai na ti tak zeta chunghei a tong trai a pathian ka buan na kha Isua Krista kha khami awang kha nungin ka hmu ve ta an lom me chuwang chuan kum sang ni paru ka mi to kha voin mi a hian kha atharin keimah hianin voin nia thleng ang hlak hianin ala nung ranga ni ti kha kan han hril du chewa chuwang chuanin Isua Krista hi nunga hmu tur chuanin enge kan ti tur kan ti chuan mi kan rel reng chungte mi huat na ril ru kan nei reng chungte hian Isua Krista hi nungin kan hmu thei dawn lo chuwa chuanin Isua Krista nunga kan hmuh theihna tur chuanin kan in hlana poimo a chumi nunga kan hmuh hnuah chuan Miten keimah a nunga hmuh kha amin ron beisei ani chuwa chuan Isua Krista cross hi kan thlir renga kan en reng lo chuanin keimahni a nung a om thei dawn lo a chuwa chuan cross a kan thiranga keimahni a Isua Krista an nungin kan va hmu anga chumi hnuah chuan Miten nung an ron hmu dawn chaw ani ti kha kan hriat poimo a chuwa chuan helaya Bible chang ka chhata kan khanin kapu Isua hmu kan du an ti a an nge na an ti kha keini po in nunah Isua hmu ka du an ron ti a chuwang chuanin khami hmu tur chuan Isua Krista cross kha kan thlir anga ya chuwang chuanin voinia lo ngai thatu te hian Isua Krista cross i thirang u cross kan thlir chuan cross a kan tui rala Isua Krista nunga kan hmu chuan keimahni hi nungin Miten min hmu ve dawn ani thil ti theihna alo om dawn ani chuwang chuanin voina hianin ngai thatu zong te Isua Krista cross in nunga ila hmu lo ani chuanin beiro nunga hmu ve turin beiro ni tin ni ko vela sual ten min bom vela chi sang chanchin thalo tak te kan hria a chang chuan chau chang te om thin ma se Krista kha nunga I hmu to chuan kha nunga cross I thlir phot chuan kha alo thar le zel dona chuwang chuanin Krista hi nunga hmu turin in buat sayang u nasat takin I beyang u chunghei tong trai na nen I beyang u nunga ila hmu lo ani chuanin chumi hmu tur chuanin beiro I beyang u kan lo hmu to ani pon kha tinung zel turin ni tin I beyang u ti kha kan ron soi tu a chuwang chuan voinia hianin Isua Krista nunga kan hmu theuh theihna turin lalpan kan thu soi toy te kha malni som sang ro se